free YouTube channel kan lo lom le vek chu hei tukin hian kan vok kan farm kan thir ho do na chuanin ahma sa in ka video min thir sak thin tu zong te le ka subscriber zong te in zawa in chi bai ule chuan khonga in ka video min hlut saka min lo thir sak tu zong ten ka channel min lo subscribe ka min lo like ka min lo share sak turin in zawa in kan som chewa chuan ka video thar zawk te in lo muzel theina turin khonga in notification bell khan min ron on sak don nia hei tun din hmuna hian kan vok farm kan vok vul hi ani kum November sang hi som pakwa tangkhan bul kan tran chi a nipul system in kan la kalpui theilawa helaya a in kan sak dan emo a cho kan pek dan emo a cho kuang kan da dan te emo nge di diktok lo fel tok lo ti that nga yang chi te ka thil om thei ani khanga khanin ka video min thir sak tu zong ten khong ai takin min lo free advice mol turin in zawa in ka som vek chu ni ei tuna hian kan vok farm kan om me ka hei ka nau muana nia vok cho kan pedona ei vok cho tan hian maknam Maharashtra feed kan pedona tuna hian ei abe ka tangin baltriana ala chuak me kani hei hi kan stock point ania maknam Maharashtra feed ani vok cho akhai me ka kan no pang ber dot tu ania kanau muana hei voina ni lengin na kan thoka vok cho kai lama kan pedon chi ani tikwan barela khwana buna barela khwana cho kan siam do ani au khu kan huangin ron cho big feed ti ani hei hi HNVT department the government of Mizoram Tantrila an siam ani tundin mona hian maknam Maharashtra feed le HNVT department siam Tantrila wi kan pe me kani o hei kan muang hian hei hi HNVT department siam Tantrila mi khan ya vai mi kan pe don ani tikwan muanan maknam Maharashtra feed le vai mi HNVT department Tantrila tanga kan lei kan lak asiam me kani a hmuna hian barrel kan da ni pul system khan kan la ti thei chia lova tura khon HNVT department vai mim kan lei le maknam Maharashtra feed kan te ni tikwan tuine na pol nuin a mix le ta ona kwan don me kani ta kwan te me ka kanau me ka tikwan acho pe hey ngồi thiệp này tuan chọn em ấy cả con huồng con khu chọn con pe con nói tiếng chọn em ấy cả này tu bộ quan cho pe đi về mấy cái này số là mà số về nó về lại được không hay là mà hiền tu nè phải về lại đón mấy cái khu cắn vọc khi cắn đuột ta cắn phèn không khóc với anh cô lần nữa mà bắt hiện ra là tuôn tiền hoa cho nên ăn sel cho em bukan ni lagi apa ini ya tu lah apa vele don cia muanan mereka
ai vele mek bok ani tikhuan hei hi a pele ta tikhuan muana chuan hei hi anu pahnih an nia an ei vele mek a chaw tuna khu pe vele se a tu kan huang khuan hei hi apui mani loka kan poltir arai tura kan ngaya ala hur le hri lo ni tikhuan a chaw tur ei vele mek bokani chawn ei meka khulama pokwan khu hei hi apa pathum an nia helawa hian ei vele mek boka hei hi thakhat vele upa ni lei meka lelama po sawn sawta apia sawn pakhat sawn ei vele bokani duam khop mai heng hi thathuma upa an ni ni tuna kan huang hian helama hian chaw an ei vele mek bokani hei solama po sawn chawn ei thapa an ei deuh fur ani an ngoi thiap mai an ril tram bokani ang buanan ti hian chaw a pe a avil char char ani sota sawn barrel kan da a barrel atang sawn tui khaya a hmuna a chaw kan stock hala a penga khat ani tikhuan ti hian kan unau thumin vok kan vulani tun din hmuna hian helama po hian hei chaw an ei meka an hmuhnawm thin khop mai an a hlim awm ani eng pawh ni se aw ti hian muanan a chaw kan peka a chawn ei chung zawng hi chu a vil ngat ngat zel ani hei a chawn ei that le that lo te a ena helamah hian a puin chaw ei vele mol mol boka a chaw pe in a round char char ani muana hi hei kan hmuang hian hian kan hmuang hian a heng hi kan vokin ani a hei sei tha khop mai nipul system in kan la ti thei dawa tun din hmuna hian a chaw hi a masalama ka soi tawng khanin vaimim Mizoram chen veti department in a tan thrila an siam kha kan pe a chuan Magnum Maharashtra feed nen kan pola kan pe ni Magnum Maharashtra feed ti ka fak vena em pakhat chu e an e katlemin an e karin chhelu tuk lawa vok po hian an that pui viau in ka hria chuan a chaw hi ei kg som nga bek ani a keini chu kan vok atam tham dewa kg som nga bek hi voi khata tuk khata an ei zo vek ani so lamte po chawn aya chuan apia ber so a chaw kan stock point ani kan hmuang khuan chaw an ei meka he chhaklam atangin kala chuan muanan khu avil char char ani tuna hian
cô khu làm thế bộ cô vok với cần nhỉ ở bìa bèn khang khoan cô khu cái vokin xây zo anh ấy hi apui tur anu ania hay lian thakop mai azak rang crossbreed ang chi khania hi chon ai meka tuk thuan chon helam a hian anu pakhat om ve le boka khoni potuk thuan ai meka apui bokani khupo kho apui tur hi chu thau lu tuk lo cher lu tuk lo avul tur mithiam ten an tia helama hian apui pakhat azak rang a om le boka apui deuh vek ani helai phei chu a thakop mai hei po heta hi kan hmuang hian avar hei pe crossbreed tho ani a oma hei tun tum chu luang lo khopa khu khon no som pakhat a hringa yam amai ro chu van duai thak deuhin ano wa hi thisa vekin an pianga a poi khop mai hela mai hian om le so tuna hian a rai me ka amma salam khan no som vela nei van duai thak takin eng ko hian thisa vekin a hringa ni in tum chu van duai na hlir ti la kan sang suan om lo te turan ai me ka tuna hian an cha chhuna tan chang el na kan pe me ka chon du khop mai pho khupo amai na sangin kan da a tuna hian a cha chhun ai ve me ka api alama te po som an ai mek bokani helama hian amain ai ve le mek boka khu thakhat vela upani changel na ai mek ani helama po hian an ai ve le mek boka he helama hian anu pahi kanda adum hlang le avar hlang anni pon an cha chhun an e ve mek bokani kan hmuang hian chhuna lam khuang hna te changel hna te kol basha hna te kan pe thina bangba hna te rem chan dana zirin elama hian azak rang pahnih le adum hlang pakhat an da ve le boka an cha chhuan an aya kho an du khop mai chuan sorama sawn adum pakhat le azak rang pakhat kan da le boka azak rang te zawk hi thakhat a upa alian chawk hi thahnih le chan ve vel palia ani changel hna an chu chhuna tan ai mek ani tuna hian chawhno dar som pahnih le chan ve dar khatana ri lo do ani elama hian adum pahnih an da le boka ani ponan chu chhun mai mek ani tuna hian hetia kan hmuang hian box ti da pahnih den pathum den ten kan da an di pon an cha chhun an ei meka hei hi
apui mani deuh loka kan por tir ania a pola tangin ni sari ni riat vel ani to arai tura kan han ngaya thakop mai ani ko kan muang hian hei box tinan oma so an cha chhun an faka an ei nak nak tomani lama po pathum an oma an li po an bang dik lopa an cha chhun nei ve me ka so pia lama te po so an cha chhun an ei nak tomani lama hian apa box khata pathum kan ta le bokana chon ai me kanin ni ponan cha chhun changel na duat le mangai hi anma mo ve em em a mihring teng bokin cha chhun te po an lo du an lo ma mo ve thina pia po son an ei nak ka so lam te po so lama hian apa pahnih heng hi thathuma upa an nia an ni pon duam to khop mai he an thapa ngai viu in ka ria ran vul hi lo nu ama ni nun te hi an ti hlima hetia cho an han ei tha an han thau thang tha te an han thang deuh te hi a hmu nom em em a nun hi lim em mai zel ni ram phai chi ko kan muang khwan an tal deuh nak ka chon aya cho kan pe khi chuanin an lo man hlim ani ti hriat a an ngoi thapin cho an ei thin ani a hmu an nuam thin khop mai ran vul hi lo nuam ani hian an cho chhuna tan china ka soi to ang khan bang bal hna te changel hna te kol ba hna te khu an ei me kan ni po 20 khop mai an hlim ani an mara an thau thang tha chon ei tha mani deuh lok khan vaccine kan la an vai hian en he how te po hi vaccine he how te po vaccine kan la vek ani min pi vel khan an duam hlom khop mai an thau thang thasi an thang thasi a an dula kiar tha an mar tha hle ani khulam te po kan hmuang khwan an ngoi thiap mai hei ngoi rengin an cha chhun an eya an fak mol ani nuam an ti hle ani huwa thiang tha ei tha lan ni chodona don hi February nia an dom khop mai don atanga rei lo te a talan tling thei tura ngai la an dom hlom khop mai an tet lai ngai to chuanin la hlim om to hle ani tun din hmuna po hian talan la hun lo na in dom tak an ni dom tak chon ei mol ati khwan chak do tang lan dan ania hi ti khwan azia khop mai lampon zia khop mai